thlak hunah chuan tih kha an suangtuahna khan a la tam zawk. Tin a rawn tho leh a, thu tha a hrilh leh a, an man ve tawh mahna a ti a, a nih leh maw eng pawh ni se, ei thi ei tho a khu lutuk mahse ka hriat duh chu engtikah nge Lalram chu i pek leh dawn a an la ti hram ni se a ti a ni. A chung te chu maw eng lo hriat leh tur a awm lo ka tih kher ka hria. Khatah khanin Isua zirtir te khan Isua kha thi a tho leh physical a hmutu te pawh khan zawhna an neih chu physically in a hun lai khan Rome khanin an ti duh dal tuk a Israel fate kha he harsatna kan tawh physically a kan harsatna leh kan hriamna hi engtik nge tih tawp dawn an ti thin a ni chu. Kan man thiam em? Chuti phei chuan keini Isua thi a tho he mi tak hmu miah lo te tan phei chuanin chu Thlarau Thianghlim a khahna chu va pawimawh leh zual em? Kan man thiam em? Thlarau Thianghlim a khahna chuvan chuan tisa atang khan Pathian thu lo thleng leh ngaihthlak thin te pawh kha an lo sawifiah ve thin tihna a ni. Kan man thiam em? Chu thil chu keini ngei pawh hi Pathian aw kan hre lo a ni lo. Kei chu ka rin dan phei chuanin Kristian tak tak Lal Isua Krista chhandamna chang pawh hian Pathian aw kan hre vek a ni. Kan buaina chu maw Pathianin min chhang lo kan tih te pawh hian min chhang reng a, kan duh danin min chhah loh vang hian min chhang lo emaw kan ti. Emaw duh dan bik kan lo nei a, Pathian min biak reng lai pawh hianin sawifiah dan bik kan lo neih thin avang hian maw hemi avang tak hian vawinia hian mi tam tak chuanin Thlarau thianghlim a khahna kan chan loh vang hian Pathian aw lo thleng pawh hi keimahni duh danin kan lo sawi fiah thin a ni chu. Chuvang chuan Thlarau thianghlim a khah hi pawimawh em em a. Isua khanin a chu Thlarau thianghlim a khahna chu engvangin nge ringtute hnenah hianin min pek a tum? Enge Thlarau thianghlim a khahna chu hi sawi ho ta ila. Hei, tunah Thlarau Thianghlim a khah tihzia ka hriat hmasa ber chuan ka hrilh ang chu. Rilru chhia pawh nei ve tawh la, i lo ni ve thin em? Ni ve thin em Samu? Thlarau Thianghlim a khah ni ve rilru sual pawh pu ve thei tawh la. Mi nan rawn ben chauh pawn lehlam tawh nghal ais. Ngaihtuahna tenawm pawh lut ve thei tawh la. Simon rilru tang khanin va khal ve hei chu tih pawh kha awm thei tawh la. Ngaihmelh pawh nei tawh lo, thinlung sual pawh ve thei tawh lo, thinrim ve thei tawh lo tur an ngai ni chu. Chuan chu thil chu pakhatna chuan khatia ka ngaihtuah rual khan neih phak a ni dawn ni tih awm tak a nia, mahse ka inconfuse sual a, a theih a ti tlat awm a, thlarau thiam a kha hi kan tum khawp mai a. A hmasa ber chuan Mizo ina kan lo sawi dan pakhat hi ka zawm phawt ni, speaker tam tak te pawhin min hrilh a ni ta. Thlarau thianghlim a khai luh chuanin nangma awm kha dah chhuak hmasa rawh ti kha maw? Hei, keimahni awm te hi paih chhuah phawt a ngai a, kan dah chhuah hmasak loh chuanin kan khat thei lo tih kha nia, chuvang chuan ani chuanin aw, pakhat te te hian keimah sual awm zawng zawng hi kan inhmeh ang a, chumi hnu chuan thlarau thianghlim ka khat ang ka ti a, awi ka han chawi ta hle a. A hmasa ber chuan keimah tha lo ber nia ka hriat chu thinlung kha nia maw, thinlungna kha tih bo ka tum a ni chu. Chuan awle he thingputna hi engtin nge ka hne ang ka ti a. Sermon pakhat ka ngaithla chutah chuanin kan fasting nasat lutuk hianin kan tisa kan hneh thin a. Keimahnia hemi thinlungna awm te, chapona awm te tiang zawng zawng pawhin hneh a hneh theih kha an ti a. Hei kan chau lutuk a, taksa lamah kan chau tawh lutuk a chuvang chuan kan thinrim thei tawh lo nia. A tha em em ka ti a. An fast ta nih chu a va han pawi em, a hmain ka thinchhe zawk a. Ka ril a tang telh telh a, ka thinchhe telh telh a. Tichuanin ka tiang a ti lo phei kha chu ka hmu hniam lutuk a, Pathian thu sawi dawn pawh khan mi in sharing an rawn nei leh dawn khan kar engzah nge fast an nei e. Zanlai hian fasting ka rawn sawi ho na a ni lo, kan la fast thin tho a, tilain fast thin tho in ni ka ring a, fasting i tih lo tur ka ti lo. Nimahsela ka thinlung dik lo lutuk chu keimahin ka tisa ka hneh thei emaw ka ti na kha, kha kha pawi ta ber a ni chu. Keimah lampang hi ka insiam tha phawt anga tichuan Thlarau Thianghlim dawng tlakah ka inngai ta a ni chu maw. Sam kha kan la chhuak a ti hian ka sawi thin. Lalpa tlangah chuan tunge chho anga hmun thianghlimah chuan tunge ding ang? Kan hriat ta lo kha ni kha. Kut fai leh thinlung thianghlim nei a, a rilru engmah lo mai mai lama dah ngai lo chu. Chumi ngei chuan Pathian atangin malsawmna a dawng anga tih maw. Isua khanin Abrahama chunga malsawmna chu keini Jentail te chungah a lo thleng a, rinna avangin thlarau thiam chu kha thlarau thianghlim thiam chu kan hmu bawk ang a ti a. Ehe, hemi dawng tur chuanin kut fai leh thinlung thianghlim ka nih ngai nih hi ka ti a maw? Oi, oi, oi. A hun lai phei kha chuan thianghlim kha kan tum khawp mai maw? Tunge a speaker chu hming ka lam kher lo ang, kha speaker phei kha a inti thianghlim dan kha ka duh tuk a, hmeichhe khawih loh te kha a nei thin a maw? Tha hle mai ka ti a, ka nu pawh kha ka tawp hnu lo a. Ka nu khan kawmah bawiah i nek tak ngei, keimah i ka ti. Phawrh deuh khan ka kal a si, a hun lai khan. Necktie pawh ka suih thiam lo. Vawi thleng ka la suih thiam lo, ka nupui in a ti ngai. Nupui nei tawh. Chuan.